smoke lawk ang, Maming a smoke leh lawk bawk ang. Bangladesh nena India ka inrin a, bridge a ni ta a. Chin ang aw! Hemi ka smoke lawk dawn, hei pawh smoke leh lawk ang. Ai sawm leh chan ve a ni a, Vangchhia khua awm ka chhuah ropui Zofate Thangtla gate tih te a hmun chu a kalsan dawn a, chuan hei kalsan dawn heta hi Vangchhia yma OB eh a awm ve ngei post kha aw treasurer in hei a lo duty a, chuan hetah hian security lo awm bawk a. An ti tih luam an fel khawp mai, an duty thin a, an sawi dan hmangah uai maiin helai hmun hi an enkawl thin ni. An lo ti a, chuvang a niang, a ni ve bawk a niang, chhung fai khawp mai a, kan kalsan dawn a ni. Bye bye u, eh ka inhmu leh tawh kher awm si lo ti ru. Aw kha khi leh sticker ka dah loh en ve ro aw. Umm eh an hawsan dawn a sawm leh chan ve ania an tlan chho leh dawn a ni chuan tihian chuanin umm champhai champhai kan pan vang vang tawh ang chhuah ropui ah zing khanin ka status ah ka update sual a. Ka lo ngaihtuah miah lo a, kawtchhuah runpui tiin ka ziak a, thenkhat chuan rawn comment sap sap ang chu status ami kha mahse ka siam tha dawn lo, ka peih tawh lo, ka ti tawh lak loh, kawtchhuah runpui ni lovin kawtchhuah ropui a ni, sawm leh chan ve a nia, rin aiin han thlen takah chuan hun a lo hek a, video an cover te ka lo duh ve bawk nen an tlan vang vang a ti hian champhai kan pan ang a. Eh champhai ah na ka inhmahna a nu lian ite a pathanga te inah kan intifai ang a kan insiam ang a dar khat dar hnih te chuan Aizawl bank ah champhai ka chhuahsan mai lo maw le chhuahsan mai turah hman turah ngai ang dar hnih te chuanin ah tukthuan ka la ei lova hei sawm leh chan ve a ri tawh a ei ngai lo tur a ngai ang mipa an ila ṭam mai mai tur a ni lo a ṭul a nih chuanin e ei lo hian a awm reng mai tur a ni tawp mai a ni chuan hei hi vangchhia khua vek a ni a ah hei hei Presbyterian kohhran bik hi a lian tha khawp mai a an sa ropui hle mai mawi ngei mai chuanin umm va in za leh sawmsarih vel an ni a vangchhia hi chuan mihring hi sangkhat leh zahnih bawr vel an awm ni aw ahh ni awm a ni a an uaime treasurer a hming ka zawt chiah lo va nula kha nula nge ni ang aw nu aw hmeichhia hmeichhe uaime treasurer maw branch uaime OB han ni thei hmeichhia chu eh a fel hle a fel khat ang tih chu a hriat mai a ni ni lo se mipa karah an thlang in ka ring lem lo a ni chuan ah ani sawi danah khan in za leh sawmsarih bawr vel niin sangha zahnih bawr vel mihring an awm a ni a nuam tawk teuh teuh dawn khawp mai ah ph hi tui a lut thlap bawk a a tha an tui tlat pawh a thianghlim ang boruak pawh hei eehh fresh maw fresh tha lutuk ringawt boruak pawh chuan ti hianin hei hi khaw tawp a ni a hemi kawng bikah chuanin khaw dang ah tlan tur a awm tawh lo a ni khaw tawp hi chu lehlamah ih khua hi thang mawh khawp mai ka tawng mawi lo lo ni lo sela hemi khaw chhuak emaw ah vangchhe khua emaw i lo awm a nih pawhin ah tawng mawi lo lo ni lo sela ih khaw tawp hi chu a thang mawh ve a ni dik tak sawi chuan ah an chhuak ve duh deuh reng a mi hi a chhan chu motor ina a pal tlang loh khua hi chu ih harsatna hi awm ve thin a eizawnna kawng te thleng pawh a ni ang sumdawnna kawng ah te pawh a ni ang eizawnna harsat chuanin ih mipui tan han awm reng te pawh a rem loh chang te pawh a awmin hmasawn duhna avanga hmun danga han awm duh te pawh a awm thei a mahse anni chuan vanneihna erawh chu Zoram mipuiin Mizoram hi a awm chhung chuan a kan theihnghilh loh tur kawtchhuah ropui kan tih awmna khua a nih avangin ih he khua erawh hi chu hma. sawnin a thang ve zel turah ka ngai deuh a ni. E va khu ve aw chhum zingah a lo kal tih ang deuh a ni a hnuaiah ka bih ruksan chuan ka han kal a ih ka sawi tawh ang khanin ka ei ngaihdan hi ka nei ve a ni mihring zawng ngaihdan kan nei a a ropui pawh ka ti khawp mai khang ih lung ker mawi tak tak chhinchhiahna kha engte kha maw ih engtin nge kha be khem a khami a kerna tur hmanrua te kha an nei ang khang hun lai kan pi leh pu te khanin hriamhrei kha an nei tha hle em ni ang tih te kha ka rilru ah a awm a chuan eh Mizo pipu te sul hnu a ni lo an la cheng ngai lo ang han ti dawn ila ih ral ven buk te kha a awm a khangah te khan ral an veng thin ang lawi bawk si a ah a awm chu an lo awm ve ngei tawh a ni tih chu a chiang in viau in ka hria amaherawhchu zawhna ngaih awm leh thei leh ngaihdan ka nei leh chu an ni awm hma kan pi leh pu te awm hma hian hnam dang hi an lo awm ang em tih tak lai hi keimah zawhna lian tak leh pawimawh tak ka tih chhan ngai chhan theih loh a ni em aw nge lo chhang theih lo awm mial em aw a niin ka hria a kan pi leh pu te sawng ral ven buk te lo neitu chutiang ho awm hma sawn lo awm tawh lo kai tawh kha khuaah khan an lo awm tawh em ni ang hnam dang khatiang lung ker vel neuh neuh ngaihna ti thin mi kha tih kha zawhna ka nei ta a ni a chhan chu thlan lung a ni si lova hei thlan te chu ni se chuanin thu hran a nia maw ih thlan chu ni se ah Mizo pipu te sulna te pawh a nihna lai te pawh a awm ve thei awm e ka tia a ni lo chu ka ti ngam chuang lo ka tih tawh kha ih ih chuan eh mahse han en khanin thlan lung a ni lo a ni thil chhinchhiahna ah an hun hmun hlui hmanna chhinchhiahna emaw a in thawina emaw te a ni ang emaw chu tih tur ang chi te pawh ngaihdan khi mahse ka nei mai mai kan zel din ve mai mai a nih chu u aw an lak nat lutuk tur pawh a ni lo va nia chuan ih chutiang ngaihdan ka neih laiin ni chinah in lo hmu tawng a Tripura Agartala kan ride thumin 2023 March thla ni 15 20 tih bawr vel inkar a kan ride tum khan an riang lal in Mizo in a reng kan tih kha ropui em em mai a lian khawp mai a lam mual ang tiat deuh ang a lian saw a ni a lal inchhung ah pawh kha tin a compound te phei chu lam mual ang saw sawm chu leng ang a lal mual ah khan a sawm chu thawl hal hal in ka ring 20 dawn a leng mai thei a ni kha kha a lo la ding tha a a sorkar in a enkawl a chuan ih museum ang ah an hmang a an lal fapa kha la dam a lal fapa leh sorkar te ah inbiaremna angin sorkar in a enkawl ta a sorkar in a ta hnaih ta a amaherawhchu chhiah erawh chu ih lal fapa in a la thung a ni sorkar khan chhiah lal fapa an pe thung ta a ni ah chu chu a ni a ah chu chu ah kan va tlawhna ah khanin ka sawi tawh ang khanin ih khatiang ang sawlaia ih kawtchhuah ropuia an lung ker mawi tak tak danglam tak tak kan hmuh ang chi ang deuh deuh mai khatiang nena inzul lutuk tak mai a kha ih ah hnam khat sul hnu ni anga tih tur theih tih theih tur ang kha ih khang Tripura lal in an museum a an hman tak a an mahni Tripura hnam eh sul hnu aw ah khan hmuh tur tam em em mai a chu tak mai a chu ah khutah pawh khanin ih ih Tripura kan hmuh khanin ih zawhna ka neiin keimah ah kha kha a rawn lang nghal chuai chuai a kawtchhuah runpui ka la hmuh ropui ka la hmuh hma daih a ni maw chu chu ahh chuvang chuanin kawtchhuah ropui hi kan Tripura lampang hnam mi ang chi ang ho hi lo ho ho suh hi a ni thei mai angem aw tih ngaihdan ka neihna chhan chu a ni aw a ni ka ti lo a nia chuan ih amaherawh chu chumi chu in lo hmu ve chak mai thei a Tripura mi chu ih video ah te thlalak te engmah an phal lo a security tight em em a cctv kil tin mai kil tin kil tangah an dah a chutah security in vei char char bawk a security vei reng ina an hmuh loh kha cctv lo hmuh tu khanin ih cctv atang khanin alo hrilh zel a ni maw hetiang lak tu awm ang te kha tikhawp khan security a tight a chuvang chuan ih ka la thei lo va. In awi lo nih chuan zu kal ve chhin mah u la a maw Mizo pi pu te sul hnu ni awm ang deuh deuh chu in hmu mai ang ka ti ang chi khi tlai a mi ang kha chu chuan Ih chu chu ngaihdan ka neih leh na chhan pakhat leh chu kan rimen hawi kha khawthlang lama mi ih samsei kha Tripura lal Mizo in a reng an nin a riang an tih zawk a kha maw khami reng lal ina nupui a nei a kha reng lal an ti mai a thawnthu anga kan hriat ah kha chuan khang te kha a lo ni leh zel avang khanin ih a ni mai engem ti ngei ta kha kha te khan min neih tir leh zel a ni chuan mak ka ti leh deuh ve leh awm chhun erawh chu an lal te an hun laia an lal te umm ah khanin ih hma lai mi te kha thla thlalakna te video te awm hma mi pawh kha lem ziak a an ziak ah kha a awm a ni an lal te thlalak kha a then te chu chhungkua te lalpa te lalnu te tiang thlalak te kha hmuh theihin a la awm a a then te chu hlui tawh tak tak te ania lem ziak ania hmanlai mithiam ten an ziah a ni a ah an ni chu hnam changkang an ni a hmuh theihin a la awm a keini lalin te anga kum tina sak that sek ngai ang kha ni ve lo ni ni chu maw chutiang chu a awm avangin tah pawh chuanin ih englo te te kha kan en ve a ih eng nge ni kha Rimen hawi kha Tripura lal chuan in nupui a lo nei tak tak a nih chuan Tripura lal reng lal aaa nupui a ni nih ngai chuanin a thlalak eng emaw ni eh a awm ve mial lo maw le tiin kan uluk tawkin ka en char char a ka en kual vek a a vang khawp mai a a ang ve thei ber a ka hmuh chu sam sei ve deuh chu nia amaherawh chu sangha lian deuhin a puarpui tham sam ehh khati anga sei lutuk a puarpui tham sangha lianin a puarpui tham tur chi sam tur khawpa sam sei chu a ni miah lo thung a a sei erawh chu sei tha khawp mai a a khami a sangha kha an lo sawi lian a kan pi leh pu te hian alo an lo sawi lian a a lo lian tak tak lo te lo te lo niin erawh chuan lo puarpui thei mahna le mahse ah khatiang sangha lian tur ni tur chuanin ah ni chiah lo deuh a sei deuh lo a lo deuh a chute chu awm chu a lo awm ve ngei mai a amaherawh chu a hmel kha tunlai mite nen ang chuanin eng ang hmel nge niang aw ang deuh ber tur niang aw tuikuk lampang hmel hi a pu a pawl ka ti khawp mai a. Ehh tuikuk hmel lampang deuh dum deuh thel thel hmai bial chem chung hmai dung tawi tak mai teh hi a ni a ehh chute chu awm ve ngei mai kha kan ri men hawi thlalak kha a ni thei ngem aw chu kan ti a mahrawh chu hmel tha lo a hmel tha ka tih zawng a ni lo a hmai fang erawh chu chhe lo va chute chu aw kan sawi lang tel mai mai a ni umm nakinah. Ah Agartala te kal thin te chuan in la tlawh ve rawh u chungah te pawh chuan chu zu zawng ve chhit ula rimen hawi thlalak ni awm ang deuh teng te chu tin ah tuna khitlai a vang chhia a ah kawtchhuah ropui a an lungkerh ang deuh deuh khi nen khian an Tripura pipute sul hnua an lungkerh thin vel leh hun hman thin ang kha a in an zia hian hmu ve mai ang maw chuan ih Mizo ang tho hianin. Buh te an lo deng a tiang khanin hei kan sual hluih ang lutuk a ni Tripura a mi te nen khuan chuvang chuan han en ve chhin ula zawhna tam tak ngaihtuahna tam tak in neih ve ngei pawh ka ring a ni a chhan chu hnam dang ho chu thil hi an nei tha a an an hmanlai hun kha hnam ropui an ni a ka in te chu pem reng kan ni a kan history pawh zika dah loh tam tak awm a sawi sawi ngai sawi chawp inhlan chhawn ka inhlan chhawn ka inhlan chhawn a thenah chuan kan sawi uar a thenah kan sawi bo a. Ka vang kim tawh lo tam tak a nih tur ang ni lo te te pawh a awm ve thei e. Chuan ka chhuah ropui chu Pathian zarah kan dil a, kan tawngtai te Pathian an chhang a, hrisel a tha te min pe a, hian dam takin ka han tlawh ve a, ka han hmu ve ta vang mai a, Pathian hnenah pawh lawm thu ka sawi ka lawm tak zet zet a, mahniin ka kal vang vang a zing chaw pawh ei lovin tun thlengin hei dar 11 a ni dawn hnai tawh a. eh tukṭhuan pawh in ka la awm a ni kawng in zawn chawpin ka han kal a mahse han bo tur em em a awm lem lo va nuam ka ti umm a zawng chhang thlak khawp mai ah mahse vang chhiat tak erawh chu kal tur erawh chuanin kal nawn tur erawh chuan ka peih tawh kher lo ang a mahse he lam dung tlang lampang lian se lunglen tlang lampanga khawbung tih te kungpui mual sawmi vel te emaw leh a piah va phai vel thleng a tha siam a senau neihna vel fiara tui vel va hmu lawh lawh a va tlan tur chuan. Chu lampang kawng tur chu kal tur chuan ka la kal peih peih leh mai thei a ni. Vawinia pawhin nichin ka kal tir kha chuanin Samthang CFL a pianna khua kha ka va tlawh ve lawh lawh dawn man chu a CFL a thlan hmuh pahin ka ti amaherawh chu kilometer 10 kua vel a nia. Ka lehlam leh chuan darkar chanve chuang chu ka hmang dawn si a, hun save nan vawinia Aizawl haw thak leh hram nghal ka duh si a. Chuvang chuanin champhai te la luh a bungrua te ka thawmhnaw te la in lak leh te ka la ngai nen hun save nan kal tawh lo mai ila ka ti ta a eh nuam ka ti khawp mai hei sazep khua an thleng leh dawn tawh a sazep chik so a ni ang tleirawl huan kal tur nge. Mihring khanin eh helai tlang chho velah hian luh chhohna a awm a mi pakhatin a ti a mi pakhat hutah thing hriam kawl a put a lo awm khan tah chuan hang kal chhoin puk a awm a tah pawh chuan ruhro te a awm thin a mahse museum an la daih tawh chumi ruhro vel awm leh te chu an dah tawh a a ti a eng puk nge tak chu a lo hre chiah lo a mah pawh kei pawh ka la kal lem lo a. A ti a, mahse ka tlawh peng tawh lo mai ang.